lấy xem hun bung som na ziak tu riat puya pachuaw eti achu ronding ve lein ole kan rel ngal mol mul mayanga noktu ka hian bazar kan tunga kan man don le don lo te soitlang nomina tina thule nut maya hemi ta thian dun hian enge mon riat te reng ni annui du mi alova chete poin han kiai sakse chu kanui le top top thei hialin kain ring din puya charon ding chuakin pu chairman naktu ka chuan kei chu ka mananga tia a thulea sangi chu kan en thap mai nui pat pa chung hian kei po ka mananga ron tia edia bok chu ron ding lein ole tikha chuan kan man tlanga ngai ta ila kan agenda panina lut ngal mayang o atia ka le lama hian ramdin thari hi ho tum towa kan zui chho man do nem thana chungchanga te po rotna siam du kanumem atilea a thuzui ta ni keichuka tinga thana ti bel kha angai to lo min buai puina satwa katana in thil ti zong zonga hian kalom tok em ani katia ka thuzui bok din puya choron dinga pu chairman kan member ramdin thari hi a ho don ti ka hriat khan kei point kar khat chol kalodi lok towa chuwang kei chuan ka zui chho man do na tin thana chungchanga chuan zana anin lama chaw kanai khomanga chhun lama khoimua kan len pui mai do na mi kalo tia tina thuzui bok sangi chu loading ve lein kei po ami pa te pahni in man ve ve don chuan ka man ve tura nga yang ma se ama hian ka chung te hi min dil pui ve sela hatia an khir ran lova an phal mai po karing edi churon dinga ole khatiang ni taka chuan naktu kan bazar huna ti tur kanin semanga leitur lis ka siamanga kein mami ka bazar puyanga nangni pahnin thil poimo ka ti ho in lo leyanga tia asoilai chuan kanu chu aron chuak thut mai makti mel do mai hian ran en kual dan dana inin haumi aron tia edi chuan kan committee ya alo tia ala nui du chuang ho lova kanu po chu barum nama chuan alu zui ve mai bok tikhan kan zo thokata ni mo edi bok chuna ron tia thut pain thingpui balum le te ati zuya ka tho ve ngal zat bok karil ru chuan ka thian te hna chon lom thu chu ka soimol mul maya ataka anbura soipo ka bain ka ria ma se enga ma an ngai le du tak tak don chuang lova ka soilo mai zok do na moni katan hian anin pe zo ema ka chung kwa kala khai din ve trok trok na chan po ka thian te hi an ni ka ti lo thei lova chakna min pe ya hadam na hun min pe tu te an ni hi tong lo nga tilang chuan depression emo anxiety hi ka nei do nge nge in ka ring thingpui kanin zo chuan sang le din pui chuan hoa eti ai ro chu kabul te aron thuin min kwa chiala min thak len mel tak zet ani kan khom dan le ami cheng te mi zia te min zota tangkai tur ne ka hriat angang chu ka hril vea kan khua hi kholian tak ni lo maila a chunga cheng te hi kan ril ru zawa mi kholang chingat phei chu kan be chengai lova mi khol tlangwal le kan khotlangwal in ti buai po anum mangai lova an lo in ti buai ni poin kan khotlangwalin an khoiron ve ngai lova a in chuwa te chu fair takin anin sual tir mai thina heta ve chuan mi pakhat lek po som chuang chuangin an khoirona an pa lo ka ti tak takani a in chuwa te berkha in sual tir mai se a chak lo lam kan ni poin vain rol ve kher kha ami pat lo thak ka ti ani hetiang konga hi chuan kan khotlangwal te hi ka fak thlota tin zumun samuna po ni se anin fiam bor bor thina mi khol zok ti tlang nel tumin an lo khilai liam zok thina kan khuwa hian nupui neya arnom hlen ta po anom nual mai fiam thuin patan khuwa min ti fo rengani min fole wang nuwa chuan min hosan ve ta a chhuadona chuan engtika emo chuan hosan reng ngai to lowanga ka kianga hian i om reng tuanga kwa cheka cha ka piangin ka kwa thei to chenga fo cheka tu piangin ka fop thei to ang che ka mangai che tilin thla thlap maya kamutui le don mange jing kho lo wara kanunen erong kan bol lea edita thian dun chu afak mol mol mai sangi po felati zia asoi reng bok kapa po chu atha sot viau ve tuna chuan cho chu ai thabe de to boka tinung te po anei sot viau mai amang em kha chuna dang to lem lova
tuk chuan kan bar fela kain siang zui mol mai sangi ron lu ta imoi lu tuk min tia nang po isial top kalo tia kan nui dun hak mai kan chuak chowa edi ta thian dun po an lo om wang to kar chu an ron keng ve boka sangi chu din pui kar alu ta kele edia kanin phur bok kan bazar ngal mai dona mo kati line khoi ai mo min kal pol pui phota chumin nuwa chuan MC amin lu puya adu du chu min hak chin tira in me min tia piang chu ata sang zela min lei sak nual mai ke chuan ti sat ka lei sak vea alom thiam khop mai kanau te ta tur thuam no ka lei saka kanu ta tur po ken sakha la heta kachung te ta tur zong nen kan lei sak veka aman pe ka tumin edi chuan ape zel le ngala anuam po ka ti chi atolowa din puyan da thum vela miron ko la hotela min nga tur thu min rila keini po kan man chu ani deu der toe kanu te chu cho kanei chu ngal tur thu ka rila an no rem tile thlap to mai kan mi pazui te hi anrin om tok bokani dali vela chun hotel chu kan thlenga sangi te po chu an lo om wang to mai do khan pakhata kan pali chuan kan thu hawa ei tur chon cha sap mai cha tur po ka hre lowa ka thiar thiam veka ma se engi an ni ka hrelowa din pu chuan ka chang hi tui ti min cha ke pa ke chin chu atui ka ti phian mai kanei fel nuwa chuan ei man chu din puan ape ve thunga atawem mai le ngal chumi nuwa chuan khoi mo kan kalkual le zuaya kanin lampan kan hota ni zandar sari vela chuan in kan thleng dera kan thil leite kanuina mu chuan alolom thiam khop maya kanau te po chu an phul hlut mai edia le din puya chu lom thu chu a hril reng maya anni po chu annui ve suk mai chumi jana chuan sang teina kan valenga a chung te kan kholama zin kan vadil puya an lo rem ti tange ya sang teina chuan leng tlang lo in dar som rik do na chuan kan hodar ta sang mai edia bok chuan mu a phut le ta kanin mu zet nuwa chuan kanin vai liam ve ta ni Sunday ania atuk maya chuan ka ho to don ti ka hriat na chuan ka chung te chu min tingai tharem ema helama ka chung te po ka ngai lok sa zinga chuan ka pain tong trai na manga in khom torin kanin siama sangin miran sombok kain khom lai te chuan biakin om danen kim chu kain kuala sang nen thla kan na duna ka hriat reng tur ka thian thatak ani reng to don ani chama in khom bana ediale din puya hanon lenga voin chu in thanan leng ko langu hantia kalian ko na sato te reng nen khoya nge mo kan kal le don ni kain thla ka bai kan ron keng ve a aizol kho chung chu chua sanin kan tlan vok ka dar kar khat le chan ve kan tlan nuwa chuan tlang no em mai kan thlenga phol chu a to hring tak mai thutna te siamin a mun chu an tinwam khop maya midang leng ve po anno om nual mai mun pakhata chuan tala hi loin tar thup maya chumi lampan chuan edi chomin kai pheya tala le cha bi hi ron phor veya kanin mangai no thutiam ting hena na tia engang din huna po ding la mi ten engang poi no soi chema chesela ka mangai rengang che min tia keipon ka mangai chea ka mangai rengang che tin tala chu kan kal ve ta ni niye mi te chuan eng thu po lo soi se adang lam ve chuang lawang ka mangai na che hi tuk tin ron kun hiamin ibeng bula tunge kani hril zia chengai don ma se kati zia thawang eng thu main katai ni na le ita kani na hi anti danglam ka phal ngai lawang ka kalsan lo chenga ti chuanin min tha thailo turin ka siamang che hei hi ka thinlung chung ril bera edita na ka thutiam chu ni e kan thian te kan rafin le a edin en chuan thla te kan la du na kan thian ho point thla kan la he ni hi kanuna ni poi mo berania ka theing hil le to ngai lawang eng ti kai mo chuan biakina thu kan na tiam dun lenga kum khuwa in then to lo turin chuni lo thlen hun le phanau te kan nei thleng point khani khatin voin hi kan suang to le thinanga kalungai changin min ti hlimanga ka hlimin kamit tui ko chuak tu ani fo tonga tlaida thung vera chuan hon rota kala khamlo viau na in thlanan choi khom kha an rot sia e rong chu kanin bol chopangai don bok nen kan ho ta ni edin huwa chon ka bei hle maya ka thla chu amuang in kalom chu awa han kim takem
voin ni hian ka hlim lu tuka ka soi fia thiam lo zo ka ni e ka to na zong zong te khan voin hian min chol san za an rela eng tika nge an ron ke liang ti ka ngai tu pe lowa ka hlim lai hian ka thei tho pa hlim ka du ni in kan thlenga kan salai sa te chu kan siam mul mul maya kan che sang sang chu ka chung ten munom ti mel takin mi lo thira kanu le pa te ro in kho man du wangin anei ma no pang ho nen chuan dari rolin cho kanei ve ta chawani naktuk lam chua hun tur te kan soya cho po kanei tam tlang e zana chuan hla ngai thla in sangi te in chunga kan thu kho ma sangi le din puya po in ngai zong om tak chuan an ko ve rial maya ni ve dai se ka ti ani anin me ve tho maya inga tinge anin du thlat lo le in mu le nge turin kanin thla liam ta zan hun lungai thak tura kalo ngai chu zanuam ber alo ni ta jok sia jing kho lo wara kain pe fel chuan ka bung ro te chu ron lak puya kan chin chang tur ka chung te kan hrila kan chuak zui ta ni dar kar khal vel kan tlan hnuah seling kan thlenga chuta chuan tuk thron kan bara zun ram te kan thiar hnuah kan tlan le wang wanga din pui te chu kan man tlana sang nen bo kan chuanga din pui chuan thila keng hnem khop maya eng em nge kati lain thlen huna i hremayang atia tlaidari bor vela chuan khuwa kan luta kan khono pang hoin motor tin ron zui luai luaya edi chuan makan ti mai mai khopa ka sweet pocket le chu phorin hei hi inin semdon nia katia kan din pel hnuah chuan a chuaka no pang ho chu aba sem den dena a sem chua hnuah pakhat ka phor leya ka bora anin chui lai mai din puya chuan khoi mo tia aron vor veya nuama ti chu anui vor vor mai sang nen chuan nui var varin kan lo ena kanina kan luta an thil kente an han phor chu edian min lei tir vek din puya chuan atia zik hlum le bu phai bek ni an lo leya vok sarep le bong sarep te sangha rep te an lo lei thuk maya dal le alu te nen lam hetiang emin enga tinga in lo lei katia kalung chu oi chi lowa ma se kanei tu te chu kanin tum ve bok lovin sang chuna lo thia lung lo walak chi po pani su alom om fiao zo ke boipuya po kathil hon te ka peya kanau pon akor tur vela mu chu alom khop mai kanu po akhile sang to maya kar kha chung vel chu kan rile lu reng mai don ani himo zanria tan bok sarep kan chuma zi khlum kan thla ka kanu in baile aro da lo siam boka kanei tui khop mai edi pon marcha tu yati si thak chu angam chi asi lawa asi hluam hluama a thlan te chu a chuak tok tok maya nui chu ati za zo kani zanre khama chuan kan intifai da hloma kan intifai ki me chuan mu chu a hun der to mai thu thleng se ya edi ta thian dunan muwa sang nen ka khuma kan mu thung jingkar ma taka ka thowa din pu chuan voin chu nula men rim puiro ron tho chua paina tia na chu an thok vek dona zana kan leng jok don ya ka tia voin chu fengu etian lo te ve bok ni e fe puilop lopila ani maya lom tuk chuan kan bar fela fe turin kanin siama ediale din pu te chuan ipte akin chem an da lut ve nge ya anin nui maya sang nen chuan em kan phur thung kan lo lampan chuan ka kalpuya fe ve ho po chuan minen du hlom khop maya fe konga sang le rinite ka hmuwa zanlama leng turin min soma an nui har mai kan lo chu hlan ti ta deuh nge ni din puya chuan kan thleng to donem ati sek maya thleng trep ka ti zela kan thleng trep pi tirenga kan thleng thei si lo ati hluk to mai kan nui le ri thina kan lo kan thlenga thlama chuan thlan la sangimol chuan adu luk thei si din pu nen chuan anin vin ring maya anin me kalo ti khop mai ediapo ubawa te ka kalpuya si tuite chu ka intira anuam chu ati ve khop chuan ka hriani an na le thara te sang chu kalak puya chumi nuwa chuan lo thlo an chak thuan soi leya lo te chu kan thlo pui le lop lopa anuam chuan ki ve khop mai kei tak pon nuam ka tia sang nen chuan bai kan chuanga edi chu changeng na la turin ka tia mayan si tharlima chuan beru le changkha te samchok le bokbon troi tri te chu ka thla ka anei chak to thu chu an soi mai cho kan han eya an ke kham chu anin tin chok chen maya anei tui mai bok si
sangi chuan naktuk chu thingphurangu kala phur ngai mi alo hatia kan phur tlang khop mai thlailam de lo ni ta ka chuan kan hota tui khura mi pa chu anin bual thin sang na tia in kan thlen chuan an lo hre renga niang chu tui khuram na min zo ta ka bakal puya mi chu an lo in bual sup sup mai an nui suk suka anin phela anin bual ve mai boka an lian dunin an pian chu a thadun sia no pangle tlerol te chuan anin sup sup maya anwa man ti khop mai ma se in thak dan ber kha an thiam si lawa an tovel chu anin zar lia an vain thak lia nu hobin an lo nui chia chia mai bok an ni takpo chu an nui za kan hole chuan sang bula anom dan vel ka soya alo nui hak hak maya sang po alo in ti fai to wangin keipo in bual turin bathroom lama kaluta kain bual zowa chuan so ei kan pe boka kanei ta nga lani zana chuan lengan rotlat maya asang chu ka kola rini po anina om thote ha soita ka chuan thuam no te chu kala ka hon ve lo chuan ting ka pek lea ka thian te chu ka len pui ve ta ni asang pon mi lo mu chu alo lom thiam khop maya ka thil hon sak te chu rini nen an en thuai thuaya an nui war war reng mai thing pui te kanina din pui amot mai chuan wa mati mela naktuk chu thingphur howila te tia asang te la chu an lo phur bok nen naktuk chu mi pange thing ek chak nula kan tiang chu kalo tia din pui chuan te re nge a alo ti ve nge ya a thing ek lai mut mai chu ni ka mu chak to ni zana rei tak do nuwa chuan kan ho ve ta asang chuan din pui start thu ho chapa mi ron rila ni dai ro ma se om rei don si lo ka ti chuan a poilo ka du tho tho ati ve tlat maya munna ka siam pa chuan din pui chu asang na start thu ka rila ani la chuan kamangai ngal alo ti ve la lera aril ruiti na sakange ka tia sangi chuan dulo nei lo hepa hian alo tia din pui la chuan ithi kani kha alo tia anin mel rum dun khop mai kan nui hak hak mai bok edi ai ro chu anom lo nge amut chu of deu nin angoi reng maya abula ka ba thua apang kan de sak chu alo savur mai na chhok na kalak sakawata enga tinge engmai soilo ka ti chuan anavak lo ati maya na chhok nai na chhok ma chu ka thut pui ve a amu thil tak nu a chuan kamu ve ta ni zing kholo wara eti po athodam deu ti ka hriat chuan kalom hle maya kanau chu hrele chemte kata tira sangmul chu aphur le to khop mai in khuwa hian pasal nei dai ka du anwa me mai tereng maya din phela chuan tumanan du teu lo mai che alo ti ve chen maya anin vil hlak hlak mai thin edia po chu anui ve suk suk zela noma ti ve ti chu om dana tang point ka hre mai tu thuan kan bara asang le rin te po an ran man der to mai an phur khop maya kanin siam sok soka thingphur tur chuan kan chuak ta ni ramngo kan han lu chu bo rok chu dai song song maya athian kak mai bok anwam khop mai mun zol rem la ya chuan kanin ngata reilo te kan ha chol hnuwa thing kan fom trana asang chuan din pui chu abel deuh chot maya thing e dan te chu anin zirti le lop lopa eti ero karinai takina ti thei phian maya ma se mi chulat luk chi chuang lawani kan phur kan nga hnuwa chuan kanin thona kan hota din pui chuan andarana thu soi rek maya asang chuan kan khono pangho putiat po ilapulo hatia awoi lo mel khop mai in kan thlenga thingpui kanin hnuwa voi khat kan vakal lea du to kangu din pui chuna tia nui hok hokin asang chuan pasal tha chu iban tlom ma ve atia kan nui dar dar hlom mai kanin ti fai hnuwa rong kan bola edita thian du nero boyan in khel turna soma an vain zui chuak ve ta khania an ron ho chuan tin puya chuan gol ni ka thun na tia aron in soi thei khop mai we dia bol thiam zia kha tin boya chuan nui vur vur maya edi po chu anui ve suk suk mai basketball hi a khel thian ti ka hria football tak chu a pet ngai ka hrelowa zanre khama chuan tin puya chu ain siam hlar maya asang te na leni tuma mi ka ti chuan alu chu bungut mai edi chu iron kal ve do ne matia alen lo tur thuwa soi chuan amaina chuak tanul mai le sangi po chuan ron rim tu ne ya kele di chu kan leng chuaka paklama ka len poya athim viang nain bo ro ka thianga anwam phian mai
kan thut dun wang nuwa kanin kuwa ka fo vong maya kalome engkima wangin ka ti sapa lom thu hi soifo lote ati sup mai min fo vong mai boka ka ngonga chon ran fo pin ka hole mai don sia hatia asoi dum chu ka hrethiam dan boy ka tum lowa ka pasalang tak takin ken to karing to ka mangai bo ti chuan chu me jana chuan kan fan ngai lo ram chu kan fang du na ling takin hun kan manga edia po chu alunga oyan yang min ko hle maya kero kasil thu mai thung kan ho po chon tin pu chu alo la ho ve lowa sangi pon ain leng te a thla fel chi alo ni mutna ka siam saka din pu chon dar som pakhat vela aron hoa edi chuan iban che fu om ve alo ti suk peka a chet fu thailo a thian nu kha om ve tlata tia harini ni karing nui vor chona mu ve ya keipo muzui ve ngalin kan hun man dan te kangai tu akira karayang imle arai chu ka cha ka abik takin edi fangat phei chu apa nga mel thale pian thiam ni sela ambiang su moi tak ang te hi nei ve se ka tia kanui mai khualo wara kanuin lolama hokcho jona du thua soya kanau po umboi pu nen sawa ven tuma asang ten lui kalpuya miron soma ma se edi chu anuam sam chi asilawa sangle din pu chu an kal don thung tu thonai khama chuan anliam sang maya edi chu na chok na ka pele top maya tun main hetiang hin ngai ka ti chuan ngai lo thua soya boruak danglam thut a hip chu a zo lawani karing bera avot lutuk lomu ve te min tia ka khumlama chuan vamu zo kang heta chuan min lo lu tanga aza thak ka tia ka khuma chuan kan vamu tu na ama chu savur sin adai deuh duk maya ka ko hlun maya na chok na mum khat chu ka pek bel le ta tuk maya eksala ka ngai ani hi hatia ka umbor choron jena kanui hak ngai alama chamin pot phemin fopa ka thuam no chu muang chang na phela chumini ni leng chuan kanin mangai na chu kanin hlan chhong le ta ni tlailama chuan tui kalum saka bola phu deuh thata wang chuan ka bual zawa chuan kain tlau ve thuaka eirong chu ka bol zui ta ngal ani mama te pon ron thlenga sawa le thelei te haron per thlanwan maya edi chona puya an pathum chuan thuka kan varwa kanu poron thlengin identify ta ngalani zanri ei kan pe fel nuwa chuan din puile sangin ron thlenga sanga le kai kuang te chakai le chengkol te han ron hon nuan maya sangi chuan a thlalu tuka a hmun kha chuan wam reng atia din puya pon a ke na vek thua soi ve bok identify le phota chumi nuwa chuan zanri kan kila zana chuan a sangi ten ron lenga kan khatlang wal pahni an ron tel ve boka gitar an ron kenga din puya chu lo phur khop mai paka len an rota kanin siam sanga thing tu tur kan kenga abak chu khita po tu ro mangan tia dorai tur vel kan nei koi lea pak lampan chuan kan chhota ni thade tir mai ania thlain lai takin om ve se ka ti te reng nen an ho hun chu a hnai le to mai sia hun rem chang ala om ze lang chumo edi soidan taka be se zel phot mai la malam hun hi chete ma kan threlok lowa be se thuk mai lo chu ti thei kan nei lowa zanma salama edi nen kan thutna hmuna chuan oman rota edi chumeron kheu zewa kanin ena kan nui war mai me chu chemin kan thian thar te chuan zuan ron phora din pu chu alo phur fa le khop mai in ve donim kati chuan edi chuan min ena inla ma se ruilo la katia khabur chu katum lo asang chuan eheu awan thu to ve tin ron nuya edi point sonin min nung chan zong chona valem vea min zana lan tir sel hi ke pon nuam katia no ni velanin nuwa chuan gitar chuan pera run moi ti sailowa la chu an samma sabera edi po chu azai tui ve khop mai din puya po awar le khop maya ahla ni na an sak chuan kan lo zom vea kan zai thap mai anuam po kan ti hlomani no khat thewan in leya meizial an zuwa chumi nuwa chuan kan ei tur ken te chu kan neya kan zai le ta eti po kabula lo thuin min kap kalaka gitar an per leya kan zai le ta ni tui takin kan zaya kan ho me chuan zan lai pel der to mai in kan thlenga mutna ka siam saka sang nen po pindan lampanin kan mutani zinga chuan sangha vel chu kan siama nimin lama mama te ka thak sawa le thelei te chu kan kang boka
ka thian te pahnih a sang le arini po choya ka soma tuiti takin cho kaneya chuna chuan an leng dar sang sang mai keile eti aero vok cho kan chuma kan chum min nuwa chonin lama kan chowa aum chu ano vak lo wangin apang ka de saka alo sale huru to mai inan tirwat la thang ka tia kataksa hi azavik mai nia tia amak chu ka tiang reng a thu chor maya tinge ka tia ka dik hau lo mai tia ameng pol de uru ru to mai kamang ang chuan ka soi ngek ngek maya dinpuya kol ro ati trok troka atlun nin ka hria dinpuya chu ka kol wata edi hi diklavania hei atlun nin ka hria ka tia phone chu da edi chu ameng war vek to mai a khong vek mai boka ka ko mol mol boka ma se min chang reng reng lo a tho shok shoka ka be dong le mangang lu tuk chu ka trapur to mai dinpuya chu ron thleng wata health worker ko tar chi kan khuala box si tinpuya chuan pom nula kara chuan ta lut watin kalut ve wata health worker chuan damdo in alo chiwa dar kar chang ve hnu vela chuan pa ngai dewa rang takin mun pui lam pan pu yanga yang atia sanginen ho phei watin an thuam no kan siam zung zunga kalve ka tum chuan tinpuya chuan lom phot ro sangi po lom phot se chamchin kan ri le don ni atia chaktaka kalpui ka ngai dona ino tel lawa thanga tia an kal ngal chu ni tamai bok chutiang maya chu makkatia ka ngil deuh dup mai engtianga hanti tur nge ka hrelowa karil ru chu mumal lowa engber nge ka ngai tu po ka hrelowa sangi chuan in chunga min kai lu ta min thutir nu in a thale mai anga tia a sangi te ho pon min nem lai mai ma se an thu soi chu ka ben khon lowa karil ruwa chuan ediana tur mel khalang reng maya min biang na te po chu kum evel mai to ni sangi chuan rong chu bol mol mula enghun nge ni to po ka hrelowa kan thungoi tlok maya ngai to na mu mal tak puta harani mama chuan thil thlen dan te chu sangi chu lo zo ta chumi nuwa chuan kabula ron kala minen wang ti ka hria choyan pe to thu min hrila ka pheya cho po kanei tha thei lowani kan khuwa tang nei zol chu hla deuh ma se dinpuya chuan ai zol chu apan pui ngei karinga miran kon ma chu zukti boi chin in ka hresi lo ka ngai tu nain ka tong trai mol maya a thiang ti mol mai chu ka hlawani ka hring nun dairi aya hlu zok ka thinlung phek tin changtu a changtui ni reng wang hin alom ka thei ngil thei lo cheni indu lo la min hoisan heksu nang chu nang mani reng ro chu ka hria reng dan cheni se ka ti inui melin min ti hlima itorna melin min ti hnual thin nang chu zang ve chu ka chaknai ni sia chhunzom zel tur